cái hi sang kha zakwa somli pariat June tha kapianga khua hi tu lai thang thar te hian an sa to lo mai theya an sa tok te pon om ve mai theya sabual kon mel thum kapiang tu lai thang thar ho hian sabual kon ti hi an sa to lo mai theya cái ni về nấu pan lai chuan mình kan han zia po hian sabual kon mel thum hi kan bracket ker khar thin ani zai hi ka zai thiam ani ti po ka helawa primary school kan kalain kan zir tu pa in inspector local dona la lo sak tu ra tia chuta chuan an zai thu ta kan khovel ni hi akin huna ti la kha kan zir ani chuan kan zir tu pa khan ngoi rangin lo pang u tha deuh kha lo zong ru lo ni awma ta chuan atenura tan min thang chuak ta tang chuanin kan ho tu pa chuanin zai mi tu rilani zai thiam don ati thina tiếng chuan ka lo zai ve chho ta zela chuan uime social kan han nei ni khuwa tele helai mel thum sabual kon bor vela uime group 26 conference nei na de hian lo man pani na ti chuan tangwal nuwa an lo la ve ta thina ti chuan ka lo zai chho ve ta zela zai hi zir em po ka nei lo keima pian pui ve pathian min pe ka ni an hun lai hianin mel sabual kon mel thuma hian radio zai artist kan han tiang hian om lo sim chuan ka hriat lo hlan nge ni min du sak tu an om ni test tu ra ko na le kha ka mu ve ta no mai radio khan ti chuan kan test tha ero kha chu somsari le pathum marsa chanu lama nin ka hria ti chuan kan va test ve ta chu ta kan man rua ve ta chu hei tun lai tual thar ting tang lian pui ang ho kha ni pali vel kan ni ve ti chuan kan va test ve tling ve ta hlau maya April ni lia ka record ve ta ni chuan kan va record ve ta kan record ni chu sa kha zakwa somsari le pathum April ni lia kan record ve ta chu ta rimoi min tung sak tu ta chu uro zuala limena aladama pu ka phra ero chu boral to pu van lo chu ya po tuna hian aladama lungleng lama khuana kho same ka ni ti chuan kan va record ve na zai lo man chu anu thakhat vela beng le kha in min ron thon ve kan poisa la khi tun lai mi ngai tu chuan ho tham viau na cheng zan hi som nga kan la ti chuan kan kal chua puya beng atang chuan tui kwa lama han lut tha tui kwa la chuan kan juk in ve lo lava mang zo ve kan tia kan mang zo sel tang lava cheng za le som ni ka kho le ti chuan tu ka thian pa kom ngai
riêng cam là vấn đề phải khóc lấy tụ rin bazaar lắm ạ còn cả là chúng hun lai chuan ba chuan là mấy tụ tè là là ba cái lý rin bazaar kan seng phê à bazaar pui phê à son parcel ăn lâu hong nắc mày à han zo china lấy mà sao bé rin ni boka bil siêu arong sang lâu chi ang kha cheng som li pangain bun ni anh lấy thế à cheng som ni chú kan lạc lệ thế ni chú kan man kan poi sa don han man về đàn chú ni chuan dài lắm ạ chuan kan in mang chầu về ta radio mà đi dài hơn ngày thà văng mày tới chú bùi về ta cái này kan hun lai khá chuan thì chuan chim phê khom bùi liền hiền voi khát male voice male riết in an senga kan vấn đề chọn ni giàn hiền kan dài thiểm về nghe đi chairman bùi liền cang là khá nín kan dài dấu khá đi nga special program tang wa sun đi nga khá salmon tu kuta ka ne solo tu rin ka some min ti ta ma ka in ring lo le mai le nga la chu mi tung phê cha mà se ril ru in trong trai na kan le ya ta tha lo lang chu zo ram hangai tu lal pa tho nin chan chin tha min pe ti kha ka ril ru lo lang ta he la hi pulai ku nga chia in la sa la chuak la thar ani le nga la phur vía wale thu soi tu in min kok ta ga chuan ma ding chuak ve ta ti chuan chang khat na kan sa ka jam viau maya nima sela mi hlim pakhat kan veng nu piro pui thloi kha ma kho mai sarang mi ni na lang chiang kho mai ka music rem khan thiam mai lam tua la khan ron lam kwal ta khata khan min pam ala ka tum ai thain pathian in min zai tir nin ka sia akumero chu ka soi thei ta lawa kan oi me in phan ve la ni ya kan oi me president chu puruna ania sai khama ko na khwana oma sam ta oi me conference he ta sai rang thengin ke ni ho kha group 22 min tia conference kan le ani zai thiam pui luang mo la xiêm pui te ho anao sai ji pui te ho te la roi te ho an tap mai ani ti chuan ka thian pa nen kal vel win lim en tlang phe a son sawa kan ve ka thian pa ro chu lian kam la ba ke ai nau de hian ya pa muang ve nga tlang tang son mai kan zai ri oi mai heaven seta ti te i thil thave mai te ang kan te ram hnuai ang an po thave ta lo ma le chuan hol ko ta han kan vading por viau maya uruna kan wai me president khan min ron muwa in local chu avalom vele hey mel thum ran sin lo man don na kan la nei ve reng lo mai in zai siak ani dona ta chuan in itel turani min ti tamaya ala bo chuan in zai siak na tur bo chu kan semang sil wale han in zai siak ta le he tun ma thalai labu puro ku nga la tha pui mai khan changa an la sak ngam mang lo deuh mai kha kan va sa ta lo ma le ta chuan in lo man pani na ka donga ka lom kho mai certificate te bo tha tak mai ka ne ya iron recall le don ya min ti thap ani ni chuan
hun lâu có giờ là hắn lâu in thọ đó ta đấy wa dù là mua làm tất cả lâu thì về ta nuôi bốc xí nè record zoom thầy ta lâu và anh hùa chúa anh là cùng phe hùa cái dài khác anh em mo ngày thác tu rồi lâu mong em ô cái gì đấy wa cái vad kallar ni station à lâu là mal mà phải chứ han dài thì là đó ritu ra tare reng lo ma lo che de vek to mai kha lo ne tiang chuan hun kal liam zo ta ni kan hun ve la hi chuan in engemaw in ko thut thil the ya khual khua te po min lo mel fiat du ve de wa la sak mai thei tu hi la chi chang sang som ve li chu la thul khung hi ka nei rim rim về mà thì là bị cả chuan kan hun về lại cả là đuôi em mai thìn cái vang ai mà lại cái đi thế khá han ti vang vang mai thế khá chú tuần thu hết chuan lung leng in mà lại chẳng dấu ta xì ngày ôm in lung leng thang đủ mày anh giải thầy tọa sĩ là vợ cán biển lệ mùa cán beng tên ri sẽ phải tọa sĩ là vợ giải sim sim hi chú anh lại bộ hiện cả tuổi bùi về sim sim mà này cái hi chú à cái giải về hôm nay khan cụ vô khor bộ hi cái là vợ mấy giờ bộ cái giờ là vợ chú bộ hi cái tem lâu sim sim mà giải tu hi chú anh hàng cụ và kho chú thì về mấy giờ làm khác khôi lỗ ráng tù ra nè chú vàng in giải tù thì cho nên in set thiêng thì về ngay khóc mày